Mizo pachak Damvea ziak tu rama changte a Hmanlai zoram palian chak ming thang Damvea hi zoram kho chak lam chuak ani a tolte a te bung zunga te kol kola te a thin ani ome bung zunga tangin thang phunga khuwa sehloa a pema sehlo hi si phir thlanga ani thang phunga chuan sehlo atangin chal tlang hi na chuta chuan Damvea chuan azui ve zela chal tlang atangin hlim ena a pema chuta tangin zan lona a pem le a zan lona tang hian mual vuma pem le in chuta tang chuan zan lona bok a pem chho le a hei hi Damvea to na kan hriat te chu an ni a zan lona chuan a hun top a mangta ani ole heng an na kan an soilo po hi to na alo nei nual maya chung chu kan nun ta lang tel tal wani e Damvea hi palian sathatak le chak tak mai ni a te chu alianin a phar hlai tha a sumruk le achan ve lai alian ani a malama a ngenga thangra a pombe in a hnung lama tangin alang theilo ni in an soi sai za hola an soyang deu ani tin asan po asang thokhat le a chaltang lal thang phunga khon bol lian le chak ve tho chun baya Damvea thian pa ni bok chuan fit tuk le in chi khat ni in a soya limen pa ho thung chuan asan lam fit ruk âwm-Sum ruk aban bul len zong pu Chhuma malpui tiat an tia pu Chhuma malpui chu eng tiat tak niang mole hriat a harngot mai hetiang khoba palian le sang hi kot ne na a hanin duan zai mai chuan piana thiamin anal boka lian em hian alang lova amai ro chu a hanin phel che ro chuan kot ne na in thuam laia alen dan a in engemon satin alian hian a hriat le thung si ani chutiang chu mi pian thiam pian phung alo ni ome ama Damvea mu ve tu ngei kon puilam chuak po in Damvea chu kan tet la in a mu chu ka mu ve a palian sang deuh thleuh tho ani a fituk a in a sangang sahan in phut vu anga mu chi ani lova ma se ama san ema wangin sanei lowang devin alang mai po a chutia sanei vak lo chu ani chuang le si hau lo atak sa po alian hrim ati zanlon pa fit nga le inchi sari vela sang chuan Damvea ne na kanan thudun chu kan khup chu sang hlei takani ati bok kho hai lam chuak hual tua pem ta upawai zingan bel chiang tura a han in phel ruah tir po in azang ti hrol chu a hlom chho tup maya ro pui takani ati darlong pa chuan Damvea chu kapa pon lian ati hle a tuma hian an khoi ngam lo ani bere a Hmanlai chuan han ter tur an lo ati Hmanlai mi te kha an at na laya chuan fingbik lo tak khi an lo ni a mi ayat hei ni an tum na kong le mi an el na konga chuan nu le lamdon lek lovin at thak takin an chefo thina lo ni a Damvea po hi engemon ti ni khuwa a ei thei zia hriat tumin an bol zan ani ome chumi tum chuan ama in vok sum lidar a ei zo vek maya apuar lutuk chu tho po a tho hlei theilo ni in an soi hei hi a oi lo viau angin alang na a tlang pui chak pudar thuama po in vok sum lidar a ei zo thei ti ani ve tho mai tum khat chu mizo palian le chak vai tlaya nen anin tonga vai tlaya hi mizo pasang ber fit truk le inchis kwalaya sang tumpanga naw ni in fit truk le inchis thum asang ani a sain phut thel thol chak takani anin buan na zol buk chuat chu chuat puita ani a
chumi chunga ngei mai chuan an hanin buan ta a Damvea chuan vai tlaya a han pot ta a vai tlaya chuan a ke in zolbuk chhuat pui ta chu tran chana mangin a han phiata chhuat chu atom tok maya ma se vai tlaya chu a pot kang ta thawani vai tlaya bop kha sakhi thang hruin lo thung ta se aleng chat tho mai om mange an ti tualte vela nom lai chuan kho chak in buan chak ho zinga a chak berani anlal chuan Damvea hi angai tua khop maya a in buan te hi a mu chak bok thina bu anei tlem to a arin chuan a chak zia hria in a chak na manga bu nei tir dan a hrekhiu maya Damvea bu zem va en te ukhai bu atla cham don to em ti in a upa te a tir thina annin an va ena bu anei tlem to hle mai an ti chuan lal chuan it om tham tur khopa bu tam a chhun khom tira chuta kho chak chak te a cha khoma abu khon chu tok tara mangin lamwal chak lo manan siam chu chengai molek ani a chuai chuan he ka lo man tok tar hi a thada izo kania ati thina chuti anglal buat sai chakkal khom in buanna chuan a chak ber zat zata lalbu khon khom chu anei le ok mai thinani chumi a thira wang chu ani ma na bu kham a tharangai me ulo anti aizol hi chi se lak na ber ani wangin thingtlang khuwa tangin an kal khoma chhungte hne na thleng lova thak thing zolbu ka thlen an ching viau maya tum khat chu kho khat chak tak tak te an thleng rual thup maya hei chak kan kim boka in buan te po a chakom khop mai a an ti a ma se chak ho te phur pha na tur chak lo man the chhuwa tur an nei loi si lova nakina chuan ti dan tur an hreta a chak lo chu dai lu sa in the a an ti ta a an hanin buan ta hloma Damvea chuan a tumpuya piang mai chu ne tak mai in a keu tak ngek maya a thin rim ni in an hria nakina chuan Damvea enga tinge I thin rem tak mai le in fiam kan ni hi an ti ta a Damvea chuan ka thin rim ozong love dai lu sa in the ka hlawalom atita ani anti hetiang deuh hian ko hai chak thua ba a chak ema wanga thuam chaka anti po alo che to bok Damvea hian ti thadu chang le ti thadu vak lo chang anei ni om takania ati tak tak chuan panga borvel po in an hne lova a chak dan hi soi atling viau mai ma se ama kha riru dam dap mai huai sen angalang lem lo zam nei mi anga soi ania vau pung le in ro sak lam a wara han vau deuh tu an om chuan a zam mai ni oma soi te po a oma a zam lo tum le an lalin a han fui phur chang chuan a chak ema ne thei anom lo thung hlim en le sam tlang in ram anin chu in an ti nge ni Mizo nanin chu zokin kan hre thei talowa chumi tum chuan a thinarim tatlat maya a thin ur hanin ro sa chuan anin buana tur an sam fai sira an mau sa na bullor ho kha tul hleilowa khai naute u kanin tipal hlau dange ti pa in violent hlo po ang mai hian a pot ta thot maya chon portiat thing tuai thinglu kham tiat velang te hi a chok zok mai anti chutiang tak chuan han chak thin ma sela han vau deuh tu an om chuan a zam mai ni omin an soile siani a aya chak lo deuh po hian Damvea min soi sak chuan nakina ram hnuaya a fala ka hmu huna che ka soi save hrepang che an han ti hi chuan a zum le mai thin an ti voi khat po thang hnuaya mi huai sen le chak ve tak a oma ani po hi alian ve thawa asa apan deuh thunga ani pahnih chu anin buan ta a
thang hnuaiah chuan a hneh ta si lova damve hetia mi hmuh laia min soi sa ni ingat chuan a fala ka hmuh hunah che ka soi sang che ati ta a damvea chu a tang thangam talo ani biate khua a kal tumpo in zolbu ka a handak lut kha an lo ho a azam ta deuh nge ati thadu lo zawk ni chumi tum chuan ne aloi a nei lo anti hetiang hian mi then khatin a doi ve angin han soima sela damvea hi a doi lem lo ni in alan naum tlat maya kho chak lama nom laia bu tok tara lalin a in buan ti tum kha chuan ala zat zat loi si ani damvea hi pusai za hol te ang dewa mi hla thlem chi ni in alang zoka a thil ti hrang hrang te han ngai tu hian mi doi zep ni chuan alang lem lowa a mai ro chu mi hring ni phunga han zam ve chang te chu anei ve po ani ma na le kati hun laia mizoram bor sap ne peri ics khan mizorama aron omkum zunili sangka zakwa somni palia england lalten lalukhuman khum ni an lom ve tana chumi puala at thilbot sai chu in hruipo in buan le bong en tir siak te anni heng zinga an ngai hlut per chu in hruipo ni in khua khua in hruipo ani thina aizol lamuala nei thin ni in heta hian assam rifle te le police te po an tel ve theya borsap chuan lomana tukuli silai atok tara kumthum chak zonin an nei hlen thei don ani chu wangin ko hrang hrang le police te assam rifle te po telin anin chu luai hi luai thin chuti lai chuan assam rifle ah hian mizo pachak ve bok sabinga a om ve a ani chanchin hi han soi ve luk ila a thange ani hi khatla a sabinga lung kanti sabinga hi ani a sabinga hi khandai tuna phulen khuwa thangphunga boi tlung fapa ni in tlangwal fel le mel thatak mai tlomngai thei tak mai ani a tin palian le pian thatak tharum nga le in buan chak thiam bok si ani a an khuwa po in buan chaka soi ani indo pui pakhat na a friends ram kal zinga khan tel ve in friends ram kal mi sang ni za zet zinga enga molai khan in buan chak ber ani thina an kal chan lama po a ming tha hle nge nge airo tanen chak ber an ni niom takani tum ni tum thum in buan om nge ero ka hrelo tin sabinga hi mizo fa te zinga in fiam na lama chuan om le mi masa su su tu ni in mizo football team captain masa ber ni a hriat ani friends ramat tanga an ho nu in aizolama akala chuti lai tak chuan aizola sipai an lo la meka sipai la tu sibudar ne na chuan keipo sipaya ka tang ve duania atia subidar chuan idu chuan tangla ni mai alom nang te chu kan thre chiang chea I tran don chuan in tlar ve po angai lo alo ti tamaya chuti chuan kumsang ka zakwa somni pahnia India rama paramilitary force upaber Assam rifles a alut ta a friends ram kalna a ming thata wangin andu sak khop maya alu tir hian neik reng an lo pe ngal anti sabinga hi sipaya alu nu hian in fiam na le thil danga po fel le ming thapol tak ani zui sel ani Damvea le sabinga anin buanta Damvea chanchin kha lo soi chun zom le ila chaltlanga omla in chaltlang chu in hruipoa chuan an tel ve a Damvea tel ve ma hian lim ente dur tlang te rei e khwaten pakhat na lo hau to in silai chu an lo hon to a ma se kumthum chak zon thei an na om lo wangin nei hlen thei an na om lo
chal tlanga Damvea a han tel china chuan sangka zakwal somni panga sangka zakwal somni paruk le sangka zakwal somni pasaria te an chak zon tachar chara kumthum a chak zon pui theia wangin silai chu an nei hlen theita ani hemi hnu hian soidan pahnih a awm ta a soidan pakhata chuan nichina kan soi sawi nga te lam assam rifle ho le police palian le chak tak tak te po in khing kumthum chung ki chuan Damvea omna chal tlang chu an hne thei lo ani chu wangin assam rifles ho tu te chuan tlawma an la a hnuwa an lalte om lo lain chal tlang ho chakna chan ber mai Damvea chu in buana an chauta a an zinga mi kan soitak sabinga kha an the chuaka an in buan tir ta a Damvea hi riru huai sen vak lo alo ni awang le Damvea hi an lalte om lo lai ani awang te po ani ma na a zam ve dewa hemi tum hian sabinga chu a hne zo talawa assam rifle lam chu an uang theta tlat mai ani chumi hnu chuan an in buan thu chu chal tlang lalten an lo hreta a tlawma an la let ve ta thunga chal tlang hrui po chakte tan ruai an the saka chumi hun man pui tur chuan assam rifle a mizo om ve mi chak tak mai sabinga te pa kunga te le midang te chu an soma lalin Damvea tha ti tho tok chawin zu a han khon pui phota chuta sabinga chu in buana an han chawlet ve ta ngala chal tlang fil venga sabinga le Damvea chu an hanin buan tamaya Damvea chu andal te uamna hnuaya huai taka tang ani ta boka a chakna men lo ta khop maya sabinga chu a choi kang zot zota a vorta dor mai ani sabinga chuan ka hne lo hle mai che a mani khan ilo tang thadu lo mai alo ni hi le ati hial ani soidan pakhat le a chuan hemi hnu kumsang ka zakwal somni pariata chuan Damvea chu lim en lama a pem man to a hemi kum hian in hrui po om le in lim en chu an chak ngal pangani assam rifle manding sap commandant chuan Damvea chak zia alo hriat chuan an battalion sangkhat zinga achak ber sabinga nena in buan tir atuma atira chuan Damvea hi akal mai ngam lova vai sipai ten an do yang ti a hlau dewani ma se lim en lal upa pu buala le nei selan lau reng su irwalin kan kal ve anga engtin ma an tilawang che ti in an thamuana sipai barik muala chuan sabinga le Damvea chu an hanin buan ta a Damvea chu a zama wangin a tang thei der lo maya sabinga chuan apom kang tamaya an han ha cho lailok lai chuan an lalpa pu buala le nei sela chuan an fui ta sau maya akai phur tok chawin zu anin tir boka an hanin beile chu a tha tho ta khop maya sabinga chu thei to pa a han tran to hnu po in Damvea chuan binga helama hian o ti pa in dinglam le veilama sabinga chu aswan ton ta zot mai ni omin an soi ve thung engpo ni sela zu nili sangka zakwal somni pariat tho tran ni chuan limen chu an champion nge ya an champion lom nan limen lal pu buala chuan atuk juninga sangka zakwal somni pariat thole ni ya bong atala khotlangin ruai puin an lom tamup mup mai ani hemi truma lim enin an pachak le an chuan tolol chu Damvea le lian hleiate an ni manding sap chuan Damvea chak zia a han mu chuan sipaya tang turin asoma ma se Hmanlai chuan doi hi an hlau khop maya Damvea po hian sipai hovin an doyang ti hlavin a tarfi thachak maya chumi hnuwa manding sap chuan Damvea chu
engei du ber thang ro ka pe yang che atia an lalpa le punei sela chuan dal da trin an thlan tir ta lom Damvea le zamadar empera sabinga hnuwa assam rifle mizo palian le chak tak pakhat chu chhortui khopa zamadar empera ania assam rifle khuang pui pu palian tak sathadar pharhlai hleplop fitruk vela sang a oma ani hi mithomna ania asipai chuti ho turte hi a ho kong khuwa te hian an lo hlau thin khop anti assam rifle hian a hmingpo a hmasabera zia ania tum khat chu chuti hun lai chuan hual tu khuwa engamuti khom a oma chuta chuan Damvea le zamadar empera po an kalve a hual tuwa hian in buan mi palian tok tak sa tapa anti rozara a oma chutia in buan mi an han til taka chuan an in buan tir ta loma sa tapa le empera chu an han in buan tir phota sa tapa chuan empera chu a hne talo khop maya sa tapa ke ya khan sakhi thangin lo hlingila emperan apot chat tel mai o mange ti khop khan sa tapa chuan a hne talo maya chumi hnuwa empera le Damvea an hanin buan tir vele a chuti bok chuan empera ke kha sakhi thangin lo hling taila Damvea khan apot chat tel tho mai o mange ti khop in empera chuan Damvea chu a hne lo vele ta ni in an soi Damvea hi a chak bok ani ang kan soi to ang khan khuwa in hruipo hun lai zong khan a tel ve tum chuan a omna khuwa an chak zel maya chal tlanga om lai chuan chal tlang an chaka hlim ena a om lai chuan hlim en an chaka zan lona om hnu chuan zan lon an chaka chutiang zelin Damvea omna khuwa piang an chak zel thin ni in an soi chuti rualin adam samlo le azin bowa wanga tel theilo chang anei ve fawa atil lo tum chu a hriat thei riau anti Damvea khochak lama a omlain voi khat chu khochak lam chak ve bok nen anin buana anin beta tiang maya ma se khochak chak ve bok chuan Damvea chu a hne talawa hemi tum hian Damvea po hi atang ve viau ani ang a soidan chuan ke chuin hlo tur ka niya mi hla thlem ani ang kami buana chuan a chak khop mai atia chu pai ro chuan ka hla thlem lo reng ka thei paling ko in ka tanga ka hne ngang lo ani ati ve thung hei hi hlim en pa ke thuama thala ei zong thinin khochak lama akal tuma athil ton ani hei hi ke thuama ti tur nge ka chiang bik lo Damvea hian tulin voksum sari sajuro in aro theinia soi an oma hei hi chu an ualutuk po ani theiang then khat chuan sumnga anti ve boka hual tu keite anti puchhun denga chuan Damvea chuan voksumnga tula an thil chu alek ko a midangin meicherin an lo hliawa an lo ro ani ati tin chundenga soyang hian aro dan po hi tulin alek ko a thian ten an lo hliau niom takani tum khat chu leika puya tangin sebong a choya leika puin a dol lova a chimpha hialani tin voksum ruka lian hi in chung dung chen zet a the leng zo Hmanlai in chu tunlai in angalian ani lo ti ero hria ila tiau phawa thui tak zuk chal a hnuk an ti bok tum khat chu bak tong khomi ten ai zola zor turin sial ki hmor hong to an kaya Damvea chak zia fia an du pa wangin Damvea an hmuwa kan sial hi akia chella kan han vota langa
ichel ne chuan alui hlo don nia an tirok maya a hne an ring lo lutuka Damvea chuan chelang miang ati tamaya aki pahnia chuan a han vuan ta a sialmong lama chuan a kai tu te chuan an han vota le among lam ke chu avor ta thuai maya chuti rualin alulamero chu a che theita reng lo mai ani adin soibat angein sial nei tu te chuan an selu chu an peta ani choilung pa po in Damvea hian sial akile abengin chen hi chu aring a thuai thlek rup theya anin silai po chuti anga a han ti chu chele tur anom to lo ati kolkul bula alung choi chhuwa chu lian takani a choi chu soilo ti che zo po anom meu lo borsap perisap kha chakngai sangang ani a Damvea lung choi hi a han hriat chuan angai hlukiang maya khoi chet po phallovin a hum hala a hung tir ta hial ani khua hnu dewa Mizoram kong siam BRTF ho khan an ti chia ani oma apoin a ui omngot mai tum khat chu anupui nen an fe na anin ti thiam lawa anupui chuan a phur tur chu a ho san dai maya Damvea chuan ama phur chungin anupui phur chu azak ze ho tho ani he thu hi anupui ngein hemi ziak tu rama changte pukam lina hne na asoi ani aziak tu pukam lina tele Damvea nupui te hi chile kuanga in nai tak an ni a pukam lina chuan pite ti in a ko ngat nge chuti ang an nia wang chuan Damvea te an trampo in pukama te khuwa pur phura an kal chuan du sak takin pukam lina te hian an bu an lo phurti thina chutiang taka in ti chung khat an nia wang chuan Damvea te tual te an om lain pukam lina le putin thanga te tual te an zina Damvea te ina thlen an tuma Damvea chuan alo hnar che dewa pukam lina chuan kapudam in tramang an lain kan bu te po iron phur thina tuna keini min han hnar tur emmoin ni bik le ti in a han hauta a Damvea chu angoi tu reng mai ani putin thanga chuan pukam lina chu alo khap ta hial ani chutiang tak chuan kapu te nen po an lo in chung khata kapukam lena pa te farnu hi Damvea nupui hi ani mel hle mai engpo ni sela history a chuan an chan that na le an hmingmoi na lam kan soirwal hian an hmingmoi lo na tlema zawng lo om ve te kan soitel po hi an history ti hlutuwa ngai ve tho mayang o Damvea hian thian chak tak mai aneya an thian dun hian an chak hle maya Damvea ai chuan a thian pa hi a chak lo zawk deuh chuan an ngaya ma se chak tak chuani a chak zia chu tun hma a thir tiang lian zungriat nei ang chi pathum phuar kop chu avei chuak zo an tia avei chuak han ti hian thir tiang hmorwal chi asuma sumlo lam hmor chu hnung lama ban liam tira ko ki chung zona tanga chip thak zonga vai chhuat turani a hmutu ngei puwai zinga chak in ti ve theng thong tak mai chuan pakhat po kan vai chuak ve zo si lo ti in chakati zia a soi war hle chu Damvea thian pa ni in Damvea a in a chak lo zo ka ngai alani zok le ngala kan soi to angin Damvea hi a hun hnung lama zan lona pema zan lona omlai hian anlal pa chu mang thoma ania anlal mang thoma hova ruwa an han sa te hi Damvea chu atang kai pui thei khop anti voi khat po an ro sa kha zuang ka atang tlat maya Damvea chuan a han phia chuti lai chuan zan lon lalpa chuan
e damve i thapui han chhuat a chele a han ti meu chuan damvea chuan ani le o a han tia zuang zar malpui tiat leng long tur hi a phi thatel hlok mai an ti damvea hi engchen nge jan lona hian a kan hrelowa ole damvea chanchin hi engemaw zat ala oma he chanchin hi ka zia masak an ni wangin ka hriat thar le te ka bel talem lova rem changa chuan hun danga kan na siam rem le don nia